July ni som pasari sang ni som ni paruk zir top ni ani a. Bahzar thlir tu te chibai ule. US in Iran a bei chun zom zela. Iran poi na chang let ve zel boka. US hian Iran ram chim lam mai du tok lovin. An ram mar lam te po abom saka. An ram ko pui berte ran ko pui dai fem po an bom tel mek ani. Nimin zing khan US Central Command chuan. Iran sipaiten Strait of Hormuz salong anti boitina top nana Iran chut chau na kal zela. Iran sipaite munan bei zel ti an puanga. Strait of Hormuz a hian oil phurlong anti chiati an soibok. Karkal ta nilai ni atang khani wesian Iran hi bom le tanin abei ngor tuala atira han chol le det ma se nimin kha ani zona ningan bei na ni le to a mi somthum panga velin nunna chan to in zathum velin hliaman tuar to ani hetila hian IRGC te point an ram then om gulf rama US sipai mun ten beiti an puang vele boka Cencom chuan US in do thlona te chuan Iran command center te air defense mun te missile le drone da na mun te ba ka tuipui kam ve na ta na an man ruaten bom ti an puanga nilai zan lai atang khan Iran tuipui kam Great Tum Island Iran cruise missile le air defense mun te chu minute som ko chungan bom ti an soya he clear kar te takte hi Strait of Hormuz bulmaya omni in Iran hian Strait of Hormuz a long beinan an mangtang kai hle ni in hriata ni a he clear kar a hian Iran hian engral thuang nge da pon chiana ni ngai lo ani Iran media te chuan US hian Bandar Abbas Kesam Island Sirik Chabahar Konarak Rask Khondab Khoramabad le Semnan ten beiti an puanga awa sadam do in pakhat chu US hian an boma wangin dam lo zan hi som pakhat lai thiar chuan ni anti boka hedam do in hi cancer hospital ani thu sain Iran chuan US in cancer dam do in an beidu chuan nun ron thlak anti thu an sei bokani hei baka hian Tehran dai fem Baghdad le Parchina air defense chu man mai theya in ralrin tiran ni antia hetila hian adimes khua Iran sipai te chuan US MQ9 drone an kap thani in an soibok Cencom chuan Iran longan dan cha an chun zom zel ti po an puanga an thu zom lawa kal lui oil tanker pakhat chu Khak Island pana kalai hellfire missile mangin an kap ti an soyani Iran sipai te po nimin khan thu chu asiamin Kuwait a US sipai mun ten beiti an soya an radar system te Patriot defense system le an tual theida khom na mun Ali Al Salem Air Base sami ten bitum thu sain Jordan Rama Al Asrak Air Base sa US communication system po an bitum ni in an soibok Iran hian drone mangin Bahrain a Sheikh Isa Air Base bein US Super Hawk radar le Patriot defense system ten bei thu an soiboka Jordan chuan nimin khan Iran missile pariat an intercept ni in an soiboka Iran point erbil ko pui chu drone panga be ani thu an soya pani chu US base bula tla a pakhat chu US consulate bula ka thlak ani anti boka Iran chuan Iraq laman bei thu an sei lo thungani Iran parliament speaker le US biak nan ho tu Mohammed Ghalibaf chuan US in inrem na lai lok an bo chiani chuan indona tak po ma chon turin anin pe ti asoya IRGC te chuan US in an long chevel an dan reng chuan Middle East atanga tual thei thon chu atur zong ti top vek an tum thu an puanga nimin lama soi to angin IRGC te hian oil le gas thon chu hi mi zong ta na ni lo chuan tu mai nan changbik tur ani lo an lo ti to ani hetila hian Pennsylvania US Army War College sa thu soi US President Donald Trump chuan Iran chuan inrem na nei tumin lang lo lama man la zel ti asoya kan bei mek na hi tor hreo man tia inrem an du kan inrem don nge ral thuam mangin kan soi fel don ti hi kan hre thuayang atia hetila hian truth social lama Trump hian America mi kumsang ni som ni palia changan man to dena karari an chuwa wangin Iran hena hian lom thu asayani hetila hian nimin khan Iran ram kho pui Tehran an veng lun lai ber Enghelap Square a chuan billboard lian maya US President Donald Trump akwang dum chungan zal lai thlak tarlan ani a English le Persian tongin Trump kan that don ti an ziak boka Enghelap Square a billboard lian tak hi Iran chuan an ram mi pui te le khovel mi pui te hena hriat tirna tar chu nan an lo mang fo to ani he thlaka hian kuang dum chunga Trump hi mithi angin zalani a amai mi chinga
aka chi pa akut chu a oma da ni boka mit thi phum tur kuanga da ang che ni a thuziak zinga hian tram kan that don ti ba ka minap khopui no pangte hriat reng nan ti po a in ziaka hei hi February ni somni pariata US sipaiten Iran ram chim lam minap khopui primary school lan bom fuwa primary school no pangza som ngala yan thi na chungchang khani Bahzar apok an puan tawngin Israel chuan US hnen a hian Iran in President Trump tha tumin ruam man nan siam ti an lo hril to a Trump hian Iran in tha tuman beemo an thate mo ni chuan Iran ram chu khovel me batang anoi bo turin missile sang chong in Iran ram an tin reng to ti asoi ani kha Iran chuan Yemen raman tho pui Houthi-te chu US in Iran ram power mun ten be ani chuan Red Sea longkong khar turin an hriat tir ni in ni zan khan Reuters chuan an tarlang Reuters hian he thu hi source pathum lai atangin an dong ti an soya Iran ram hruai tu te chuan hemi chungchang hi soi hovin an tho pui Houthi-te hnen a hian an hriat tir to a Iran ho tu te hian Houthi-te hnen a hian eng tin nge an hriat tir ti ero ala chiang lova Reuters hian Iran ram foreign ministry le Houthi pol thu puang tu te chu hemi chungchang a biak po an tumna la hlo thling lo ti an tar lang tel bokani nimina kan puan tongin Houthi-te hian Red Sea paltlang na kong poimo Bab el Mandeb Strait bei mai thei turin missile le drone an in ring to ti an puanga thupe kan hmu hun huna helaya longkal te chu an kap ngal thei ti an soyani soitongin Strait of Hormuz le Bab el Mandeb Strait te hi Middle East atanga tual thei phur chuana kong poimo panni an nia kharani veve chuan khovel tual thei har satna na sale zual dona tuna hian IRGC ho tu then khat chu Yemen a hian omin enghuna po Houthi-te hnen a hian Bab el Mandeb Strait khar turin an hriat tir thei ni in Reuters chuan an talang bok Strait of Hormuz palklang hlei theilo ani wangin Saudi Arabia chuan an oil thon chu aza somsari zet chu Red Sea lama an kaltir meka Bab el Mandeb Strait kharani chuan an buai viau dona Gaza war lai po khan Houthi-te hian Red Sea longten bei thina wangin Africa khomol pui kal hualin longten kalangaya a hau takin sen sawasanga oil market a boy hle ani heti lai hian helai mun hrechiang tu te chuan Bab el Mandeb Strait ta longkal te lo dan cha hi thilol samlu tukani ti an soya ral thuam tha le changka ngai lova rifle mang po ina dan cha thei anti hialani kan hriat vekangin Houthi te hi Iran in Israel le US dona ta na axis of resistance sandina tel ni in Lebanon a Hezbollah anom boka Gaza Hamas te po hepola hian telin heng helpol te hi Iran chuan sum le pai mai ba ka ral thuam mangina tan puya sipai training te pon nei pui thina Houthi hi US le Iran boina hian an la tel ve chi lova chuti lai chuan Iran puina manga Yemen sarkar dole Yemen ram hun zau tak op thei an ne wangin Iran thupe kan zom don ti achiang hle ani New Zealand rama chuan an ramani zandar kual minute som pali khan 5.9 ana in lirang hinga South Island te anaw khopui chu lirngi hian so in tuipui phone hlau om ma om thei rin ani thu an soya anua tsunami warning hian sut leni lirhing in tan na hi te anaw khopui atanga marlam kem somli vela hla ni in an soya he kho hi khol jin ten an tlo na sat mun Fiordland pan na khua poimo takania National Emergency Management Agency of New Zealand chuan he lirhing awanga chiatna thleng report an la don lo thu an soya atira chuan lirhing hi 6.3 ana ni in an soya anua 5.9 ani antile ta a lirhin hun hi New Zealand a chuan zandar kual minute som pali ania India rama chuan nimin chonhulamdar ni le minute somli pali kha nia lirhinga wang hian tuipui phone hlau omma omrin ani lo thu an puang chungin mipuite chu tuipui lama kal ri lo turin an hriat tirani World Cup khelmeka Argentina chuan England ne in final an luta England lakan chakna lomin Argentina player te chuan field chunga tlan kualin stadium chunga omte hmuin an lom zian lan tira heta hian Argentina player te chuan Las Malvinas son Argentinas ti inziana banar chu an keng kuala hei hi Falkland mi te hi Argentina mi an ni ti na ni a hei hian in hnialna chok chuaka Argentina hi FIFA in an hrem mai theiani Finland thliarkar hi British le Argentina in an in chu an lo in do pha to na ni a FIFA chuan football field chunga politics lam rong kai lak lu an phal lo awangin Argentina hian FIFA code of conduct an bo chia an hrem ngeyarin om
US President Trump nena in thian thatak Argentina President Javier Milei chuan Falkland chu Argentina ni a an mi ten ni thu exa posin Falkland hi keima ni an nia stadium chunga kan soi chu an phal lo hi a fair lo kan thisen le kan thinlunga an omrenga ni ati Falkland hi Argentina ram kho chak lam tuipui kamatanga KM Zali somriat pathuma om thlir kar te takte te soina nia East Falkland le West Falkland te chu thlir kar lian pahni an nia kumzabi som pakwana tangkhan he thlir kar inchuhna hi a intran dai to a Argentina chuan Spain hne na tangan ro chun ni in an soya heti la hian UK chuan kumsang hazariat somthum pathuma tangkhan helai thlir kar te hian en kol to nia in soin aming po hi English mi Johnstone ana patron Viscount Falkland ming choin sangkha zaruk somkua khana phuani anti ve thunga kumsang kha zakwa somria le pahni April thla khan he thlir kar in chu hian UK le Argentina te hi ni somsari le pali chung in dawin Argentina sipai zaruk somli pakua an thia British sipai zani somnga panga an thiboka UK chu chak zokin Falkland hi UK kuta aum ta zela he indona an chaklo hi Argentina hian an lana hleya engemaw helai boina hian ron thar thole thina khovel ramdang hruai tu te chuan he thlir kar chungchang boina hian thu le hlan nei du vak lawa heti la hian US in Iran an beina UK in an tranpui that du lo wangin President Trump chuan Falkland Islands chungchanga US din mun en nona tum thu alo soi zau to ani kumsang ni som pathum khan Falkland Islands sa omte chuan tu thu hnuaya om nge an du ti vot la in za som kwa pakwa point pariat zetin British hnuaya om an thlangani heti la hian UK Prime Minister Keir Starmer chuan Argentina player ten stadium chunga Falkland chungchang an pholana wang hian Argentina chu FIFA in rem ngei se du thu sain he thil thlendan po hi chui chen ni se du thu asaya UK Prime Minister office chuan World Cup chu kan ta ni lo mai theya Falkland Islands sero kan ta dik takani ti in social media an post ani FIFA chuan ni zan thleng khan hemi chungchanga hian thu chua an la nei lo ani Bahzar lo thira wangin kan lo me